Kan chenna atanga light year 120 vela hlaah hian nunna awm theihna hmun awm tak exoplanet pakhat, K2 18b an tih hi a awm a. Tun dinhmunah chuan exoplanet zinga tlawh chak awm ber pawl a ni. Hetih lai hian K2 18b hi chu khawvel ang chiah chiah hi a ni ve lo thung a, Super Earth a ni mah zawk ang chu. Kan chenna khawvel ai hian a let kua vel dawn zetin a lian zawk a. Scientist te chuan Hycean exoplanet a nih mai theih thu an sawi. Hemi awmzia chu he exoplanet atmosphere ah hian hydrogen a tam hle a, he khawvel hi tuifinriat hian a luah chhuak vek mai thei. Chuvangin K2 18b hi thil nung, alien life awm theihna hmun a nih theihna chance hi a sang hle a. Hetih lai hian he exoplanet awmna hmun han thleng tur hi chuan hun rei tak thang a ngai dawn thung. Entir nan hetiang space rock kal chak zawng hian han pan tai la. Kum makta duai khat point pathum hnu velah chauh kan tum ram hi kan thleng thei ang. K2 18b atmosphere hian methane leh carbon dioxide thahnem tak a pai a, boruak hip theih chi a nih loh avangin he khawvel chhungah pawh hian space suit hi chu kan la mamawh dawn tho. Tin, he planet hi tuifinriatin a lo luah vek a nih pawhin tui pangngai ang hi a ni ngei dawn tih hi a sawi lawk theih lova. Methane emaw, ammonia emaw, acid hlang te pawh a lo ni daih thei. Kan chena solar system chhungah ngei pawh hian Saturn thla Titan chu hetiang liquid lake hian a luah a, methane leh ethane tuiril an nih avangin tui pangngai anga han chen bawrh bawrh ngamna chi a ni lo. K2 18b lum zawng temperature hi a sang vak lo mai thei bawk a. Zero hnuai lam minus 100 degree Celsius ah te hi chuan he khawvel hi a vawt tha khawp ang. He khawvel chungchang kan hriat chhuah ngaihnawm tak pakhat chu dimethyl sulfide hnuhma awm ang tak hi hmuh a ni a. Khawvelah pawh hian hetiang molecule siam chhuak thei awm chhun chu thil nung te chauh hi an ni. Chuvangin K2 18b hi nunna awm theihna hmun a nih theihna chance hi a sang em em a. Marawh chu heng thil nung awma te hi keini anga fing kher ni lo, tui chhunga cheng chi, aquatic emaw, mita hmuh tham loh microbial an lo ni thei a. A boruakin a zir a nih te phei chuan complex life te pawh hi an awm ve thei tho bawk. Nimahsela a hmun han thlen phawt loh hi chuan chiang taka hriat ngaihna hi a awm lo thung a ni. Engtin nge heng zawng zawng hi kan hriat theih i ti mai thei a? Kan hriat angin James Webb Space Telescope hmang hian he exoplanet hi en niin a boruak te hi chipchiar takin a zir. Exoplanet tam zawk te hi chu transit method an tih hmang hian hmuh chhuah an ni a. Planet pakhatin a hel arsi a rawn pal tlang zawnga arsi eng a lo hliah chiah hian planet chheh vela wavelength te hi an zir chiang thin a. Wavelength thenkhat chuan heng planet hla tak taka awm te hian eng ang boruak nge an pai tih te hi min hrilh thei ta thin a ni. Buaina awm ta chu exoplanet te ho awmna hi a hla lutuk a, telescope chak ber ber hmang pawh hian direct taka a leilung han en tum hi thil harsa tak a ni. Scientist thenkhat chuan K2 18b hi super earth a ni lo tia ngaihdan nei an awm ve bawk a, Mini Neptune a nih ring pawl an awm. Hetiang hi a nih chuan a fuh dawn lo va, kan hriat angin Neptune hi chu vur khawvel, ice giant, niin K2 18b pawh hi ice giant a nih chuan he planet-a alien life a awm theihna chance hi a sang dawn lo a ni. He khawvel tlawh tur hi chuan kum makta duai chuanga rei kan dam a ngai dawn a, tih ngaihna a awm lo vangin Khawvel hnaih zawka awm te ho entir nan Proxima Centauri b te pawh hi enfiah a fuh zawk mai thei. Proxima Centauri hi kan ni ni lo. Arsi dang kan hmuh chhuah tawh zingah chuan kan hnaih ber a ni a. Kan chenna atanga light year 4.2 chauh a hlaah he arsi hi a awm. Alpha Centauri star system zinga mi niin arsi pathum an inhel kual a. Exoplanet pakhat Proxima Centauri b hian heng arsi zinga pakhat Proxima Centauri chauh hi a hel a. Nimahsela he khawvel atang hian arsi dang pahnih te hi vanah i hmu tel tho ang. He exoplanet hi khawvel ai hian a lian deuh hlek zawk a. A hel arsi Proxima Centauri hi hnaih hle mah se, he arsi hi chu red dwarf star a nih avangin. Kan ni ai khian a tet zawk bakah a sa lo zawk bawk. Hei hi chanchin lawmawm tak a ni a. A chhan chu niina Mercury a hemna tang hian he arsi hi chuan Proxima Centauri b hi chu a hemna ve dawn lo. Scientist te chhut dan chuan Proxima Centauri b lum zawng hi zero hnuai lam minus 39 degree Celsius vel a nih an ring a. Alien khawvel ang tan chuan a tawk vel chiah tur a ngaih a ni. Hetih lai hian chanchin lawmawm loh tak awma chu he exoplanet gravity leh atmosphere chungchang hi kan la hre tlem hle a. Kan chenna khawvel piah lama awm hmun khuarna hmun atan hmun duhthusam ang takin han lang mah se, a boruak hi a lo tha lo viau mai thei. Tuipui te pawh hi a lo nei ve thei tho bawk a. Amaherawh chu tui pangngai ni lo, acid tui ril hlang te pawh hi a lo ni daih thei bawk. Chuvangin engkim hre chiang tur hi chuan a hmuna han zinchilh bak kawng dang hi a awm lo a ni. Proxima Centauri b hi mihring chenna hmun atan duhthusam lo ni lo mah se, lungngaihna tur a awm chuang lo. Mihring chen theihna tur awm ang khawvel hi tam tak a lo awm a. Entir nan Ross 128b te pawh hi a fuh viau mai thei. Lei atanga light year 11 vel leka hlaah Ross 128b hi a awm a. Mihring chen theihna hmun awm ang exoplanet hmuhchhuah tawh zingah chuan kan hnaih ber dawttu niin kan sawi tak Proxima Centauri b ai pawh hian a beisei awm zawk. A awmzia chu heng exoplanet pahnihte hian Red Dwarf Star an hel ve ve laiin Proxima b na a hel arsi zawk hi chu a nung thain radiation chhuah vak hi a ching a. Ross 128 b hel arsi erawh arsi pangngai leh reh tak a ni thung. Tin, he planet hian kan chenna khawvelin a ni a hel hlat zawng a let 20 vel zeta hnaiah arsi hi hel mah se nunna awm theihna hmun habitable zone chhungah a la awm tho. Kan sawi tak ang khan Red Dwarf Star te hi chu kan ni ai khian an sa lo zawk a, a sat loh chuan a lum dawn lo tihna a ni. Chhut dan chuan Ross 128b boruak lum zawng hi 23 degree Celsius vel a ni mai thei an ti a. Hei hi kan khawvel boruak lum zawng chawh rual ai hian a lum deuh hlek zawk chauh a ni. Hetih lai hian he khawvel hi mihring chen theihna tur tia sawi nghal tur em chuan kan la hre chiang tawk chuang lo va. A leilungah te pawh hian radiation hlauhawm tak tak te pawh hi a thlen thlak ve theih tho bakah a boruaka te pawh hi mihring tana hip chi a lo ni lo mai thei. Amaherawh chu sikisen ang em em hi chu a ni lo thung a. Life support system tha tak awm te nih chuan chenna hmun atan a tlak dawn tho. Chu bakah he Super Earth ah hian nunna nei an lo awm sa mai thei bawk a, alien chungchang kan suang tawh thin dan te nen hi chuan a inang lo viau mai thei bawk. Hetih lai hian exoplanet hi hmu chhuak teuh tawh mai la, a hmuna han tlawh chilh hi thil hau tak leh harsa tak niin kan hnaih ber exoplanet awmna hmun thleng tur pawh hian kan dam khawchhuak zo lo mai thei. Exoplanet hi a chhe ber a chhut pawhin Sanga chuang hmuh chhuah an ni tawh a, heng zinga 63 vel hi chu nunna awm theihna hmun, habitable zone chhungah awmin heng planet te ho pawh hi duh ang thalin kan la hre chiang chuang lo a ni.